Awle a hmasain ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin zavain chibai vek ule. Hei vawiinah chuan Senior B zirlai pasarihna inralrinna thu puang rawh u tih zawlnei Joela thusawi atangin kan zir ho dawn a ni. Vawiina kan zirlai tur hi bung hnihna chang khatna atanga chang thum thu a ni a, tin thuvawn hi Joela bung hnihna chang khatna thu. Zaiawnah chuan Tawtawrawt ham ula ka tlang thianghlimah chuan inralrinna puang rawh u tih a ni. Awle, thuhmahruai hi tiang hian he lehkhabu ziaktu hian a siam a. Zirlai thupui hi kan sawi angin inralrinna thu puang rawh u tih kha a ni a. A bung khatna kha kan han thlir let leh anga kan zirlai pakhatna atanga parukna chhung kha khau khuap avanga Judai rama chhiatna hrang hrang lo then thu leh a ram mite leh rawngbawltuten an tur dan kha a lang ber a. Hnihnaah chuan khau khuap awmzia te leh khawpui a beih dan thu zir a ni ve thung dawn a, chumi lo thleng tur inralrinna thu chu zawlnei hian a puanna a ni dawn a ni. Pakhatnaah hian Zion-ah chuan tawtawrawt ham ula tih bung hnih chang khatna mi kha a ni a. Zawlnei hian Zion tia a sawi fo hi Israel rama an khawpui, an khawpui thianghlim tia sawi Jerusalem a sawina a ni a. Chutiang bawkin ka tlang thianghlim tia a sawi hi Jerusalem sawina bawk a ni. Tawtawrawt hi Israel ramah chuan Biram ki emaw, Lawi ki emaw atangin an siam thin a. Hetiang hi tun hma atangin ral emaw thil hlauhawm leh inralrin a ngaihna atan an ham thin a. Hemi buah erawh hi chuan Zawlnei Joela hian Israel ramah Pathian thinurna, Pathian hremna, harsatna leh buaina nasa tak a thlen dawn avangin puithiamte hian inralrinna Israel mipui tanah tawtawrawt ham sela, Israel fate chu inralring rawh se tiin a sawi a ni. A pahnihnaah chuan tih hi kan hmu leh a, thimna leh khawdurna ni tih a ni a, hei hi bung hnihna chang hnihna thu a ni. Thimna leh khawdurna tih hi zawlnei ho tawngkaah chuan Pathian hremna tih te pawhin an sawi thei ang a, chhiatna leh harsatna entirna zawlnei te hian an hmang tlangpui thin a ni. Khaukhuap puanga leh chhiatna hi thimna leh khawdur anga sawi a ni a. Tihian bung hnihna, chang hnihna tuna kan en mekah hian mihrang rual tam tak a tih te a sawina thungah hi chuan ram dang sipai anmahni rawn runtu tur a sawina niin a ngaih theih bawk a ni. Hei hi kan en let leh chuan Zawlnei Joela hun hi BC zali atanga 350 a ni a, heng hi Babulon saltan hnu a ni. Heta tanga kum rei lo te ah hian BC 333 ah hian Greek lal ropui tak mai khawvel zawng zawng a hneh e tia historian ten an lo sawi thin. Alexander ropuia khan Judai ram Israel fate hi runin a awp zui a. Hei hi mihrang val rual a sawi te hi a ni thei mai angem tih hi mithiam tam tak Pathian thuthiam Bible thiam te chuan an ring bawk a. A enga pawh chu ni sela, a thu ang hian Joel-ana a sawi ang hian kan chhunzawm zel dawn a ni. Tichuan, khawfing chatin tlang a tuam ang hian heng hmelma sipai te hian Judai ram chu tlang tin mual tinah chhiatna a thlen tur thu a sawi a. Chuvang chuan mi hrangval rual a tih te hi khaukhuap leh chhiatna satliah mai pawh ni lovin mi hrangval rual a tih hi ram dang sipai ina Judai ram an bei a, an tihchhiatna, an runna leh an awpna hi a entir theiin a lang a ni. Awle, a pathumnaah chuan an hma lam leh hnung lam chu a kang fai zel tih a ni a, hei hi a bu a zirlai buah khanin a point kha pek sual hlauh a niin a lang a, bung hnihna chang thumna tihna zawk tur a nih hmel a ni. Mei hi Bible kan hmuh leh zawl nei te thuah hian Pathian thinurna hmanrua anga sawi a ni fo thin a. Chuvangin he thua kangfai a tih hi Pathian thinurna in Israel fate chenna ram Judai ram hi Hmelma sipai ten an tih chhiatna leh an sawisakna tur a sawina niin a ngaih theih a. Hmelma sipai te an lo luh hnu chuan Eden huan ang maia ram nuam, ram mawi, Judai ram, khawizu leh hnute tui luanna ram tia sawi chu thlaler ang maiin an ti chhiahin an ram vek dawn a ni tiin zawlnei hian a lo hmuh lawk thu a puang a. Heng hi thil thleng tur zawlneina a lo puan lawk chu a ni. Tichuan tlangkawmna lampangah kan lut tawh ang. Zawlnei Joela hun lai hian Judai ramah hian Temple-ah puithiamte hian an hna hi an thawk duh dah viau thin em ni aw tiin a ngaih theih a. Pathian duh dan an thawk pha lo, an thleng pha lo hle niin a lang a ni. Heng avangte hian Judai rama harsatna lo thleng turah hian puithiamte chu auh harh a, nasa taka inralrinna tawtawrawt Judai rama chengte tana hama puang turin a chah a. Hetiang bawk hian kan ramah pawh hian Pathian thinurna kan tawrh palh a hlauhawm ta hle mai. Chuvangin Pathian hnenah kir leh a, tawtawrawt inralrinna Puang ila, in buatsaih ang u, Kohhran pawl hrang hrang te pawh in pum khat ila, kan ei leh barah te pawh in to delh tum ila, kan Lal Isua Messiah hi Lal ber a ni tiin i vuan tlat ang u. Tichuan Pathian thinurna hi kan pumpelh thei dawn a ni tiin tlangkawmna he lehkhabu zirlai siamtu hian a buatsaih a ni. Sawi ho tur, Tuna kan awm dan atang hian kan ram hma bak nia kan rin sawi ho ni se tih a ni. Awle tuna kan awm dan hi tiang hian kawng hnih khatin sawi ve ta ila. Kan rama hruaitute, kan Chief Minister te leh hruaitu tam ber te hi Kristian tih kan ni vek a. Chutih lai chuan kum engemaw atang tawh pawhin a ni ang, kan ramah hian party ruihchilhna hian thla a zarin a lang a. Party ruihchilhna ah chuan mi thenkhat in an sawi angin, ka party nih chuan zawng pawh ni se, hauhuk pawh ni se ka vote dawn a ni tih hi party ruihna in ram aiin party an dah lian thin a. Hetiang avang hian kan sorkar Kan party sorkar te hi thil lo ti sual palhin thil dik lo lo tih pawh ni sela kan hmuh kan tlat thin a, party ruihchilhna chuan mit a ti del a, hei hian kan ram hmasawnna leh kan rama sual dohna turah hian nasa takin min ti chhia, min ti hnufum a ni tih hi a sawi thei a, chuvang chuan kan awm dan atang hian kan ram hma bak hi tuna kan kal zel nih chuan chhe takah hian a kal theihin a lang a ni. A pahnihna ah chuan ti hian sawi daih tih ang. Tunlai mithiam tena next generation an tih, next gen an tih hi hrilhfiahna hrang hrangin ang lo va, sangkhat zakua sawmkua panga atanga piang tih te then an ti a, then chuan sanghnih kuma hnu lama piang te pawh an ti. Chutiang a nih chuan kum 30 emaw kum 25 vel mite chungchang sawina hi next gen tih chuan a huam awm e. Hetiang ho hian tunlaiah hian khawvel thiamna hrang hrang, harsatna hrang hrang te, thiamna hrang hrang te hi an rawn puak chhuah hi a dang riau mai a ni an ti a. Heng ho atanga rawn piang tam zawk te hian kaihhruaina tha an dawng lo nih chuan nu leh pa te Zahna te nei lo bik a, chu bakah thil hi eng pawh mai ho tlat ngai a neih tlatna an nei a ni. Chutiang anih avang chuan Pathian thu pawh hi ho mai mai hriatna anmahni hian a tam ta hle mai a. Hetiang mite hian kan ram rorelna hi tun ang zela kan kala an chelh a nih chuan Mizoram Christian State ti hiala kan lo sawi ngam pawh hi reilo teah chuan Christian State tih pawhin kan sawi ngam lo vang a, Christian ni anga lang si ni mahse Christianna dal tak ram angah hian kan inchhuah thei mai ang tih hi a hlauhawm a ni. Chutiang a nih avang chuan keini ringtute hian inralrinna dar Vuahin, inralrinna tawtawrawt hamin Pathian hnena kir leh tura kan mite kan au a, kan hriattir hi a pawimawh em em a ni. Awle, khang zawng kha kan zir tur leh sawizauna leh kan sawihona te a ni e. Inzavain Lalpan malsawm chiu rawh se. Amen.